USA state pakhat Missouri a chuan pi peti te chung kwa chu an oma ni lai ni tlai ni in tlai dang ang bokin peti tan chuan dang lamna a om lo pi peti hian fanu Elizabeth inen naupang pathum a en kola afa te chu Anthony Stephen le Elizabeth te an ni Elizabeth chuan chhuna school kalin tlai bana a u Anthony tenen chuan zai chungin anin fiam thina an hlim thei hle ani peti po chuan afa te pathum hlim tak maya an hanin fiam mu chuan anun alo hlim ve em thin bok ni lai ni tlaya po chuan tlai dang ang bokin an hlim tlang hle a chuti lai chuan kongkhar chu aron in kik ta a kongkhar an han hon chuan no pang kumruk mi Elizabeth thian nu chuan Elizabeth chu in fiam tur chuan aron som hi alo ni a Elizabeth chuan anu chu len chhuat chu a han di la ni ma sela anu chuan zanri eya hun to thu in alo changa ma se Elizabeth chuan an rei lo tur thu le in fiam achak em awang chuan anu peti chuan a phal sakta ani hemini hi kumsang ni pakua October ni som ni pakhat ani a anu chuan afanu kumkomi lek chu tlaida ruk alo rik ta ka chuan angai tu ta hle maya alo le har talu tuk chu angai a tha talo ani tlaidanga Elizabeth a chhuat chuan zanri ei huna chat alo ho le thin kha ani a hemini berkher hi chuan atlai tak zetani tlaidanga chuan Elizabeth hi khothim a hlau em awangin alo ho har ngai lo ani a hemini chuan khothim thleng po in a let ta lo ani tlaida ruka pelta ka chuan peti chuan an then om no pangte a han kol wata anni chuan Elizabeth a om lo thuin an lo changa chutia Elizabeth a hmu tak lowa chuan peti chuan a fanu chanchin chu county sheriff ne na a report ta ani police te chuan an lo zon ngal tur thu in an changa peti chuan a fanu chu a thian nu anin pialo ka chengin infiam tura aron som thu le un thlenga alo let lo thu a soi ngala police te chuan thei top chuain no pang kalna hmun le ma te chu an zong ta a zo na po an zot na sa hlom hle ani nima sela police te chuan chanchin duom eng ma an hreta chuang lowa chui tu tim chuan na sa takin an dap zela nima sela nu chui chu ti zung zung thei ani lo wangin ni lai zan chu manral ani ta a nu chui chu atuk ni ngani chuan chak taka kalpui ngal ani a peti chuan afanu kum komi lek ani awangin ama thuwa lo ho lo chu ani arin lo thu police te chu a hrila peti chuan afanu chuan cell phone a ken thu le a cell phone atanga chui thei ani arin thu a soya peti chuan afanu chu voi tam taka call thu le ni dang ang lo taka a pick up mi lo thu a soi bok voicemail tangial po en ani box si lo police te chuan mobile chu chui an tum phot don ani chui tu te chuan cell phone network chu company te hne na lo trek tur a hrilin cell phone signal man top na tawar chu chui ani ta ngala cell phone signal a chuan anu in Elizabeth a call na tam tak mu ani ta nima sela cell phone chan let na le location mu mal chu hriat a har viau thung Sergeant David Rice chuan network top na chu Missouri le a che vela a top tho ti a soya mundanga location mu ani lo thu a soi tel bok Sergeant David a chuan Elizabeth len chhuwa na le an chen na hi thing mun zau takin akar dan ani awangin henglai mun hi na sa zo ka dap mai po an du thu a soya nima sela chui tu te chuan a thua zon phot an la du ani atuk alo thleng le ta a Sergeant Rice sanau te chuan chu forest zau tak dap chuak tur chuan hun tam tak angai tur thu an soya chumi ani awang chuan highway patrol 10 nu chui ban sana FBI lam roi an ni don thu an soya FBI lam chuan na sa zokin nu chui na chu an han tran le ta a nu chui tu te chuan no pang bo na hmun le chevel zong zong chu khar ngalin a bo lai ni om vela motor tlan chu CCTV atanga enin thu te po an zot fi anual bokani police te chuan chopper le wifing mangin na sa takin ram le avel chu an dap le ta a che vela lui le dil te chu tuilut thiam manga an en vek thu Sergeant Rice chuan a soibok
Elizabeth bona po darkar somni pali aya tamma aliam ta a chui tu te chuan Elizabeth lenga ron som tu emai kumruk mi le athian nu chu thu zo fia turin an hruai ta a emai te hi Elizabeth te then om loka cheng an ni nge emai chuan police te hna chuan Elizabeth nen chuan darkar khatvel anin kom hnuwa Elizabeth chu a ho tak dai thu le a mu le to lo thu a soi boka emai chuan thil pakhat a soi tela chu Elizabeth chu anin fiam na a hlingin a kai thu le a trapa a u naw nu Elisa in aron thlem thu a soi tatlat mai Elisa hi emai u naw nu ni in kumsom pangami ani a ema hi kumsom pakhat mi ani thung an mani hi farani in api Karen Brokin a en kola Elizabeth bolai khan police te hian an omna hmuna naupang Elisai lo chu thu an zot fia to a police te chuan Elisai chu thu zo fia turin le Elizabeth bo ma a munung bertu ani awangin a statement hi apoimo ti an hria ani prosecutor Richardson chuan Elisa chu zo na a zo don chuan zamna nasatak anei thu le poi khoi tu ang maya om thu a soi boka thu buaya kalai mek chuan ram hnuai en dik tu telam chuan thil mu an nei tatlat mai ram ngo chunga chuan le in lai khuar an mu thu le mei chenau pang phumna tok vel khur a om thu an soi bokani FBI lam chuan nu chui chu an sor zim tatial tial maya abul vela chuan thi sentlem an mu thu an soi le boka ram hnuai dap tu te chu khuar chu lo la khoi lo tura thu pek an ni bok chu khuar chu Elisai te in bullok ani awangin police te chuan an ring hlel tran ta ani police te chuan Elisai hna chuan thil khuar chu zotin ani ero chuan thil troi an paina na lai an ni thuin a chang thunga hun chu aliam zela Elizabeth bawatanga darkar somli pariat lai aliam ta Sergeant Rice sate chuan khur chu an hanjir chianga mihring ruang niom tak chu an mu thu le alu a omlo wangin an riat mai lo thu an soita a Elisairin hlelna chu atam ta hle police te chuan arang thei ang berin Elisai te in po chu an dap ta ngala thil tam tak an wa mu chuak ta ani chui tu te chuan Elisai room chu chiang zokin an handap ta a banga te chuan thi sen chuan thil alo inziak nuai maya bang chunga chuan mihring taksa them ni om tak an mutta bokani police te chuan Elisai diary chu an han chiar ta a diary a chuan tual tha na lam chi le mihring lutan dan te alo inziak ta ani police terin hlelna chu achiang tatul tul maya Elisai chuan apa drugs awanga an man chungchang le anu chungchang po tam tak aziak bok ni ina soya police te chuan he diary hi Elizabeth bohma chi azia ani thu an soi boka Elisai thian nu Jennifer po chu police ho chuan thu zot fe in Jennifer chuan Alicia chu high school an kallai po in tual tha le lutan chungchang a soi fo ni ina soi boka FBI te chuan diary an huatang chuan Elisai chu tual that tu ti an hrechiang theita ani nima sela Elisai chu a diary an mu chuak ti an la hril hau lowa police te chuan diary chu evidence ko ta an manatan an la ngal boka ma se Elisai chu ala in puan lawa wangin pu thluk ala harri tlatani prosecutor Richardson chuan Elisai chu zo na an zo na ruma chuan diary nen alu ta a officer pakhat po lo om ve bokin Richardson chuan Elisa diary an chiar thu le fin fiana an mu thu te chu a soita a Elisa po chuan tran ngai na Shelovin ain puang ta ani Richardson chuan Elisa chu Elizabeth athadan kim chang soi turin atita a Elisai chuan Elizabeth chu ni somni pakhat ni lai ni tlaya an ina a hruai ho thu le an ina reivak lo anom hnuwa ram hnuaya a hruai thu a soita ani Richardson chuan alu itanami ti a zo chuan Elisa chuan o ti ina chang ta a Elisa chuan chauka a chem chu pain ram hnuaya minute som panga vel an kal hnuwa a ombora Elizabeth chu voinga a vi thu le
a thi hnuwa alu atan thu a soita ani Richard son chuan Elizabeth lu chu khoya nge a om tia a zo chuan Elisa chuan alu chu aruang an hmu na kha lai thale se an hmu tur thu a soita a Elisa chuan Elizabeth a phum na chu a mani nga kalta a lai dai to thu le Elizabeth kher tha atum lo thu a soibok Elisai ukil chuan heng thil thleng hi ril rubuai wanga thleng ni in a soya zela da a theilo thu a soibok nimasela prosecutor lam chuan tual tha na chu atwang lam ani lo thu an soi ve boka Elizabeth chung te po a thong ngei mai Elisai chu ti hlum an ngiat tlatani nimasela ani chu kumsom thum aya tam hren thei ani lo thu soin chan an tum zela nimasela jaste chuan kumsom thum panga chung zel tang turin a chung thu an ril sakta thawani chu baka Elisai chu $US nuai li choi turati ani bok Elizabeth thi na chuan khovel a ngor nginga tual thatu po kumsom panga le ka upa ani bok chuan khovel a bar khai hle bok nau pang hlim thei tak Elizabeth chuan van duai na tokin a thian nu nge in ati hlum ta ani he tual tha na hi khovelin a hereng to ang